Pathian thu te kan han chhiar hmasa ang a, tawngtaina te han nei phawt ila, tin thu hmahruai te pawh han neih kan duh a, chulai chu lo ti hmasa dawn ta ila a tha nge. Le Pathian thu i ngaithla ang u. Psalm 29 changli thu hi Lalpa aw chuan Lalpa aw chu thil ti thei tak a ni a, Lalpa aw chu ropui tak a ni. Lalpa aw chu thil ti thei tak a ni a, Lalpa aw chu ropui tak a ni. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa Kan Pathian min hmangaihtu zaninah Bethlehem Branch KTP te nena hun tha tak mai nei thei tura hun min pek avang te, kan ruahmanna te min tihhlawhtlin sak avang te hian kan lawm em em a lawmthu kan rawn sawi a ni. Zaninah hian Lalpa i aw hriat kan duh a, ni dangah pawh kan hre ngai lo chu a ni lo va, amarawh chu chiang leh zuala kan hriat theihna turin Thlarau Thianghlimin kan zavai mai hian min pawl thar leh la. A ngaithlatu chauh ni lovin a sawitu thleng pawh hian hlawkna pakhat tal kan chhar theihna turin min tanpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin heng hi kan rawn dil e. Amen. He lampang atang te khan in lo hmu thei em ka hre lova, hei kan biakin hi Salai kan ni a, nakinah phei chuan Mizoram biakinah chuan biakin ropui ber pawl ni turah kan ngai a, Synod inkhawmpui te pawh kan la thleng ngei dawn a, amarawh chu thil tha tak nei tur hi chuan han tih ve naw naw phawt hi a ngai dawn a, hei zaninah pawh hian bang te hian min la hliah deuh reuh leh nghal a, chuvang chuan kan thiam ang ang leh kan hriat ang angin kan ti turah ngai ila. Hei helaiah hian kei pawh ka rawn ka ding reng dawn lova helai velah hian mic nen i kan che vel anga min lo hrethiam awla Kohhran hall te ni bawk a, tichuanin kei pawh hian helai tanga rawn thlir dan te pawh ka rawn tum dawn a ni. Le thuhma han nei lawk tha in ka hria a, hei kan hruaitu ten hun ren loh tur an tia, hun chu ka ren tho vang a marawh chu a rei tak kan hmang lo vang a, amarawh chu hetiang hun a special deuhah hi chuan Kan lo tih than te ni tawh vangin kan hrethiam khawp e an ti a, inthlahrung tak chungin ka inthlahrung lo deuh chhin dawn a ni. Hei zaninah hian kan KTP hruaitu ten kei ve teh lul mai min rawn ruat hi i ka lawm khawp mai a, phu lo pawh ka inti a, hmun dangah pawh zawng sela keini aia hria leh keini ai pawha sawi thiam zawk an awm ngei ngei dawn tih ka hria a, ATC ah te pawh hian duhthlang sela chuan keini te hi chu a spare tyre ve mai tur kan nih ka ring thin a, amarawh chu Pathianin tiang hian min han thlang ve a, chuvang chuan Pathian chungah leh KTP Branch hruaitute chungah lawmthu kan sawi hmasa duh a ni. Hei kan hriat angin kan chanchinbu hming kha Vox Dei tih a ni a. Hei Vox Dei in lo hmangte hi in changkang ang reng khawp mai a. Pathian aw, a sap tawnga God's voice, the voice of God kan tih kha a ni a. Hei hi eng kum engzat nge in lo nei tawh ka hre chiah lova, amarawh chu kan hruaituten Vox Dei program hi kan lo hmang ve nual tawh a. Amarawh chu hei tak hi kan la hmang lo a ni an ti a. Pathian aw hrim hrim hi sawi thiam a har ang reng khawp mai a, zir mi ni mai ila Pathian aw hi chu thlarau lampang thil a nihna chen hi a awm ve a, chuvang chuan kan rawn sawi thiam lovang tih erawh chu ka hlau hle mai a. Amaherawh chu thei tawp erawh kan chhuah turah te pawh ngai ila. Tin hei kan Branch KTP hian hetiang hi hman atangin in lo kalpui tawh tih te ka hria a. Khi ATC Library ah te pawh khian in Vox Day lehkhabu te pawh kha i ka lo hmu a. Tin nachina kan Secretary na sawi tak ang khan Kum 2022 ah khan hetiang Vox Day hi kar tluan te pawn i lo hmang tawh a, hun tha tak mai in lo nei a ni tih te pawh kan lo hria a. Tin hei rilru te pawh a thar lo thei lo va, mahni lawkah kar hnih thum vel kal ta khan ka pa in min boral san a, chu chu hetiang kan chang ve leh chiah mai te pawh hi kawng lehlamah chuan Pathian remruat a ni ka ti lo thei lo va, Pathian chungah pawh lawmthu kan sawi thar leh a ni. Tin hei zanah hian ka thianpa Chhama kan tia H Lalchhanhiman min rawn tawi awm a, ani hi chu college lama zirtirtu ni mah sela rawngbawlna kawngah pawh hian kan inhruai phar nasa khawp mai a. Hei kan thian zaho hrim hrimi college atanga inkawm kan ni a, keini thian zaho hi pathum pali vel kan nia. A ni tih lo hi chu pastor deuh vek kan ni a, a ni hi pastor lo awm chhun a ni a, a ni hi hetianga rawng kan bawlna te leh pastor induction kan neihna velah te hian min rawn tawiawm zel mai a, amah pawh hi a fakawm ra khawp mai a. Tin hei KTP hi kawng lehlamah chuan kan lung te pawh hi a leng ve a, min en ula pension hnaih lampang te chu kan pu ve deuh tawh mai thei a, Amarawh chu kan pension tur hi chu a la hla em em tho a, KTP kan over na hi chu kum ruk kum sarih emaw chauh a la ni a, chutiang chu ni a, chuvang chuan naupang te kan la ni tih te pawh kha min lo hriatpui ula. KTP ah hian phak tawk engin thei tawp kan chhuah ve hei chhama te nen hian khi kan branch khi Leitan South a ni a, ATC Thuthmun Kohhran khi Leitan South Kohhran a ni a, Leitan atang in dang kan ni a. Kum 1998 ah khan i Leitan atangin kan in dang ve a. Chutah chuan hei keini te chhama te hi thei tawp chhuah a lo bul lo tan ve tu te kan ni a. Hruaitu te pawh kan han ni ve chho va, Male Voice member hmasa ber te kan han ni ve a. Amaherawh chu Branch Committee member kan nih laiin keini Pathian thu kan zir ta a, a ni hmun dangah MSc Computer Science zirin Delhi lamah te min han liamsan leh bawk a. Khatiang khan KTP hi chu kan lo bai bai rei tawh ang reng khawp mai a, Amaherawh chu hetianga programme kan han let leh kan han nei let leh thin te hi kan rilru te pawh a thar a, in bula awm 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 te pawh hi nuam kan ti em em a ni tih laia kha kan sawi lang duh a. Tin hei Branch KTP ah hian kan han kal ve zeuh zeuh thin a, kan mikhual viau dawn anga kan ngaih laiin hmelhriat hi an lo awm ve leh zel mai a, Hei ATC a kan rawngbawlpui te hi chu sawi lova lum ni ta sela, Rescue Home lama kan rawngbawlpui te hmel te pawh kan han hmu leh zel a. Tin, Bangalore lama kan nau te, kan ina chaw te rawn ei a rawn leng fo thin mi pathum pali lai te kan hmu belh leh chu a, lung te pawh inti leng hle in ka hria a. Branch KTP hi kawng leh lamah chuan keini tan hian a nuam em em a, kan mikhual lo hle a ni tih laia kha kan sawi lang hmasa duh a ni e. Le ka hain ti thu anga ti hian mic te hi kan la vel anga. Aw he lai tang hian ka sawi dawn a ni. A chhan chu he lampang tena min rawn hmuh theihna turin. Aw min hmu thei vek tawh. Aw le hei vawiinah hian zaninah hian Pathian aw Vox Day kan sawi dawn a. I Pathian aw kan sawi dawn a ni. Pathian aw sawi hi chu huphurh awm ang reng khawp mai a. A Pathian pawh tih tawh nak laina aw leh zel han sawi hi chu a sawitu ni pawh a inthlahrun awm khawp mai a. Engpawh ni sela i kan thiam ang leh kan hriat anga sawi kan tum dawn a ni. Hei Pathian aw han tih hian Kan hriat hmasa ber tura kan duh laia chu thuma hruai anga kan sawi duh lai a awm a. A thuma hruai anga kan sawi duh lai chu Pathian aw han tih hian direct in Pathian aw ah kan lut rih dawn lo a ni. Direct in Pathian aw ah kan lut rih dawn lo va. A chhan chu Pathian aw hre tur chuan Chu aw neitua chu kan hriat hmasak phawt a ngai a ni. Entir nan kan Secretary, kan Branch Secretary chu Pu Rubena a ni a, Rubena aw chu kan hre thin ang. Amaherawh chu a aw hriat ringawt kha a tawk lo va, Rubena hi kan hriat a ngai ni. Hei Pathian thu zirnaah chuan thil pawimawh em em mai chu context kan ti a. Pathian thu re re chu a thil dangah pawh hian a ni tho mai a, a tlakna leilung a zira Pathian thu kan chher hi a tam em em mai ni. Tin, hemi keini subject hi Christian Theology, Christian Thurin tih a ni a. Christian Theology, Christian Thurinah chuan engmah hi final, absolute hi a awm lo a ni tiin an sawi thin a ni. Entir nan han sawi lawk ila, hei hi pointer a ni a, tunah pawh hei ka hmang tangkai dawn a. He pointer hi Thlirna a zir hian a dang em em a ni. Entir nan he pointer hi sai bulah han dah ta ila, sai tan chuan a te lutuk a ni. A vawi khat rahna ah he thil hi a kehsawm vek dawn a ni. Amaherawh chu he thil pointer vek a hi engmah thlak danglam lovin a nihna ang ang hian sih sen bulah hian dah ve thung ta ila, a ni tan chuan a lian lutuk a ni. Chumi awmzia chu nakinah pawh kan la sawi zel dawn a, thil pakhat hi kan thlir dan a zir hian a danglam thei a ni. Chumi avang chuan Pathian thu zirna a bik takin Christian theology-ah chuan engmah hi a lian, a te tia Thuthlukna siam theih a ni lo tiin an sawi thin a ni. Hei vawiinah pawh hian, zannah pawh hian Pathian aw tih kan sawi dawn a. Kan chanchinbu Pathian ni tuk apianga kan hmuh thin Pathian aw Vox Dei tih kha enge nih tih hre tur chuan a aw chu nakinah a tawpah bung thumin hlawm thumin kan sawi dawn a, a hlawm thumnaah chuan kan rawn kal chauh dawn a ni. Amaherawh chu a hlawm thumna hre chiang tur chuan a hlawm khatna leh a hlawm hnihna hi a pawimawh ta em em a, chu chu helaia thumha hruaia ka rawn sawi ta chiah hi a ni. Pathian aw hre tur chuan Pathian chungchanga hi kan hriat a ngai a, chu chu a sap tawngin Doctrine of God te pawh an ti a. Pathian chungchang thurina hi a a eng nge ni a pawimawh em em mai a, thurin hi tam tak a awm a, Pathian Chungchang te, Thlarau Thianghlim chungchang te, Isua Krista chungchang tih te, chhandamna chungchang te, hun hnuhnung tih chungchang te a ni a. Chuvang chuan thurin ro roah pawh hian Pathian chungchanga hi a pawimawh ber a ni hial awm mange aw tih hi mithiam te pawn an sawi fo thin a ni. Chuvang chuan Pathian a aw hre tur chuan tunge Pathiana chu tih lai hi kan hriat hmasak phawt a ngai dawn a ni. Tichuanin method, methodology tih hi a tawngkam hi in hre lo mai thei a. Method, methodology tih awmzia chu tih dan tur maw, kal hmang. Entir nan, Zarina hian Bethlehem Branch KTP chuan Vox Day programme kan nei dawn a ni. Chu Vox Day programme nei tur chuan tih tur leh tih dan kal hmang fel tak kan duan a ngai. A hmasa berah chuan Branch Committee kan thut a ngai a, kan rel a ngai a, tichuan kan rel hlawhtling anga chu chu ni rawh se kan ti anga, tichuan Resource Person tur kan duh chuan Resource Person tur kan thlang anga, Secretary ten an han bia anga, a remchang chuan a hun leh ni te an sawi anga, Tichuanin chu pa chu nu chu a rawn kal ang a, tichuan helai branch hruaitute an lo dawng sawng ang a maw? Tichuan hun a hmang ang a, hun a hman zawh chuan inkhawm te pawh an ṭin ang. Chu engkim mai kha system, systematic deuh hlek khan method tih dan kalphung kha a awm ta a ni. Zanna pawh hian Pathian aw tih kha kan main subject chu a ni teh meuh mai. Chuvang chuan chu Pathian aw kan hriat dan tur leh kan sawi dan tura chu direct a Pathian aw a zuk lut lovin hlawm thumin kan kalpui dawn ta a ni. A hmasa berah chuan Pathian a awm ngei a ni tiin bul kan tan dawn a ni. A chhan chu entir nan Pu Reuben-a te kha example ah han sawi leh ta ila. Pu Reuben-a aw kan hriat rual ruala thil lo awm nghala chu Pu Reuben-a hi a awm a ni tih hi a ni. Sawi tak ang khan mahni lawkah ka pai min boral san a, a aw hriat tur a awm tawh lo reh reng. Kum 2024 ah chuan ka pa aw in hria he biakin ngeiah hian. Chuvang chuan a aw in hriat chhung chu Pu Ava chu a awm a ni. Ka aw in hriat chhung chu kei pawh ka awm a ni. Kan secretary aw kan hriat chhung chu. eng nge ni tape an play te a nih loh chuan TV a aw kan hriat a nih loh chuan amah hi a awm a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Chuvang chuan a hmasa berah chuan aw hre tur chuan Pathian awm hi kan rin em em phawt a ngai a ni. A dawt lehah chuan chu aw a chu mihringte hriat theih tura a inpuan a ngai ta a ni. Chu Pathian aw tih hi keini chuan a tawpah kan lo dawng ve ringawt a nia. A tawpah a last stage ah keini chuan kan lo dawng ve ringawt a nia. Amarawh chu a dawng ve ringawt, a tawpa a thlawn a dawng ve ringawt hian kan chanchin bu te pawh hi kan chhiar chiam aw tih te pawh hi ngaihtuah tur a ni. A thlawn a dawng ve hah takin kan editorial board in zanah pawh tlaivarin a Khatiang chanchin bu kha an siam a, keini chuan kan lo dawng ve a, a thlawnin va lam pawh ngai lo min rawn sem a. Amarawh chu kan chhiar leh chhiar loh kha chu keimahni mawhphurhna a nia, kan la chhiar loh leh zel phei chuan a pawi hle ang te pawh han ti ta ila, kan nunna em chu an la chuang lo vang a. Amarawh chu a titute kha an zahawm em em mai a ni. Chutiang chiah chuan Pathian aw te pawhin a dawngtu mai kan nia. Amarawh chu kan dawn hma hian Pathian a awm ngei a ni tih hi kan hriat phawt a ngai a, mite pawn an lo zawng viau tawh thin a, amaherawh chu chu aw a chu entin nge kan nei ang tih lai kha pawimawh tel a ni. Thil pakhat example han sawi lawk ta ila, dawr pakhatah pheikhawk mawi em em mai an neih thu hi kan hria a ni. Amaw bag mawi em em, amaw bike mawi em em, motor mawi em em mai an nei thui kan hria a ni. Amaherawh chu chu motor te, chu kawr te, chu bag te, chu bike te chu neih dan kawng kha a neituten an rawn puan a ngai ta a ni. Kan hrethiam em? Aw, a hmasa berah chuan a aw Hre tur chuan a Pathiana kan hriat chian a ngai a. Tichuan chu Pathiana chu keimahni hnenah a rawn inpuan a ngai ta a. Tichuan a pathumnaah chuan chu Pathian aw chu kan lo dawng ta a ni. Chuvang chuan Zarenah hian heng thil pathum hi kan kalpui dan tura chu a lo ni ta a ni. Pathian aw direct in kan lut dawn rih lova, A pathumna chauh kan sawi dawn a, amaherawh chu a pathumna a kan dawn dan tur kha a fiah fai theihna turin Pathian hi a awm ngei a ni tih hi finfiahna hrang hrang hmangin kan sawi ang a, thente chuan kan lo hre tawh mai thei e. Tin a pahnihnaah chuan chu Pathiana chu a awm ngei a chu entin nge mihringte hriat thei tur hian a rawn inpuan tih laia kha pahnihna a ni dawn a, tichuan a Pathian aw a pathumna kan lut dawn ta a ni. Le, Pathian hi a awm a ni. Hei tunlai Mizoramah pawh hian keini Mizo ngeiah pawh hian atheist an tam tawh em em mai a, Pathian awm ring lo hi rin ai hian an lo tam ang reng tawh khawp mai. Keini branch ah te pawh eng ang takin nge hei kan dawnsawn ka hrethiam chiah lo va. Nikuma te pawh khan puitling Sunday School zirlaibu te kha Sunday School zirtirtu te then chu kan ni mai thei a. Khatiang te pawh khan ka rilru a awm reng chu nikuma kan Sunday School zirlaibu te kha chhiar chhiar tur a ni. Hei tun tumah pawh hian hetia ka rawn kal dawn pawh hian kha lehkhabu kan thawhpui tunah chuan kan ES ni ta Pu Siamtea Rosiamliana Tochhawngin a ziah kha ka chhiar ka chhiar a ni. Bible ang deuh hleka chhiar chhiar a fiah tial tial na bu hi a ni a. Atheist hi an tam ta em mai a, group te pawh an siam a, a atheist kher lo te pawh member an nia, an inhnial nasa em em a ni tih te pawh kan lo hria, kei tak phei chu ka awm ve lem lo marawh chu kan thiante awm tawh leh awm mek ten an sawi fo thin a ni. Tin chu mai chu ni lova Pathian hi a awm nge awm lo tih chiang lo, agnostic, an ti ve leh a, chutiang te phei chu kan tam ngawt hian ka ring thin a ni. A chhan chu mihring te dinhmun a zira Pathian hi khawiah nge Philip Yancey tena Where is God when it hurts an tih ang deuh lek khan Pathian kan ko va, Pathian kan au va, mahse a rawn ngawi, a lo a ngawi reng si a, kan duh angin thil a thleng lo, Where is God tih laia kha keimahnia a KTP member ngei ngei tin keini rawngbawltute ngei ngei pawh hian kan pu ve palh thei a ni. Engpawh ni se, tun tumah hian Pathian hi a awm a ni tih hi mithiamtena argument hnial khan pawimawh deuh deuh mai an chhawp lai hi han sawi hmasa kan duh a. Thil tam tak a awm a ni. Mahse zanna hian pathum chiah ka rawn la chhuak a, a chhan chu kan main subject a nih loh vangin han luhchilh thuk ka tum hran lo a ni. Hei a hmasa berah chuan cosmological argument an ti a. Lei leh vana awm dan atang hian Pathian aw hre tur chuan amah Pathian a awm a ni tih kan hriat theihna tur leh kan proof theihna turin cosmological argument, lei leh van awmphung, kalphung atang hian Pathian a awm ngei a ni tih hriatna tiin an sawi a ni. Hei Kolasib ni tain ka hria, ka hresual ni chuan min ngaidam ula. KTP Conference a Upa Lalnunpuia hrahsel ina a phuah nu pakhat, nula pakhat ina saw lampang tuithum hnar branch emaw ni ina a sawi kha in la hre reng tawh rawh u. Nang i awm chuan Pathian a awm ngei ang. Kha thu kha kan han nuihpui a, kan hli a, kan lawm, kan kan lawmpui em em mai a. Mahse kha thu kha a ril em em mai a ni. Nang i awm chuan Pathian a awm ang. Awmzia chu keini kan awm chuan awmtirtu hi a awm ngei ngei a ngai tihna ang tluk a nih chu. Cosmological argument, cosmo, khawvel a ni a. Khawvel reng reng hi amah rawn awm tawp nakinah pawh kan la sawi dawn a, amah rawn awm tawp hi mi tam takin a an theory pakhat a ni a, marawh chu thil awm tawp hi a theih lo a ni tiin scientist tam tak pawh hian an sawi tih lai hi hriat tur a ni. Chuvang chuan kan chhe vel han hawi vel la thil siam mawi em em mai han hmuh hian magic anga hetianga lo awm tir ringawt hi chu thil theih a ni lo tih hi mithiam tam tak ngaihdan a ni. Psalm 19 chang khate kha han chhiar ula, Vante khian Pathian ropui zia a hriat tir a tihte kha kan Bible khan an lo sawi chiang em em mai a ni. Kan chhiar thlak zel phei chuan kha kha cosmological argument pawimawh em em, Pathian a awm ngei a ni tih kan hriat theihna tura argument hnial khan pawimawh em em a lo ni ta a ni. Chuvang chuan mihring leh thil siam dangte kan awm chuan Awmtirtu hi chu a awm ngei ngei a ngai. Entir nan, hei Big Bang te hi kan hmuin kan hriain ka ring a. Hei khilai khian en ula hei, helaia thil eng te hi, hei hi mithiamte leh scientist ho chuan cosmic egg an ti a ni. Genesis bua thil siam hi Christian scientist te pawh hian an ring chiah lo deuh hlek a ni. A chhan chu an ni rin lohna chhan leh a scientist dang, atheist scientist ho dang te pawna an rin lohna chhan chu kum an han chhut let ta char char ta a. He khawvela kan kum chhut dan leh Bible-na kum a chhut dan kha a inang thei ta tlat lo mai a ni. A chhan chu a tam bera kum sangli sanga sangruk, sangli atanga sangruk vel angin kan Bible hi an chhut let a ni. Mahse, heta archaeological findings leh fossils atang hi chuan chutiang lek chu a ni bawk si lo. Hei Jurassic Park te pawh kan han hriang a, Dinosaurs khawvel han ngaihtuah hian a million pawn lo billion years ago tih hi an hmuh dan leh an chhut dan a ni bawk si a. Chuvang chuan Bible nen hi chuan a inang lo deuh angem aw tih hi scientist tam tak te leh Christian scientist te ngei ngei pawna an theory pakhat chu a ni. Chumi avang chuan Big Bang theory hi an rawn ti chhuak ta a. Chuvang chuan he laia thil eng te hi, hemi hi cosmic egg te hi, hei hi a rawn awm ta a ni. An ti a ni. An bul tanna chu cosmic egg thil eng te atang khan ni a. A tawi zawngin sawi ta ila khami kha boruak sa lutuk in nawk avang khan a lo a rawn puak dum mai a. Tichuanin tihianin a rawn in expand ta a. Tichuan tihian a kal zel a. Hei Arsi hmasa ber chu kum 50 atanga 150 million years a ni a, tichuan kan solar system ang chi te phei chu billion hemi a insiam atanga billion kua velah a rawn awm ta a ni an ti a ni. Tun dinhmun hi tunah hian kan thleng a ni an ti a ni. Tin hemi Big Bang theory hrim hrim hi han sawi takah chuan Kan khawvel leh kan universe ah hian thil radiation hetiang ang chi, hetiang radiation ang chi maw eng nge ni thil chhum zing ang deuh hi hmuh tur hi che reng hi an hmu bawk a ni. Chuvang chuan Big Bang theory te pawh hi helaia kan Bible doctrine of creation eng nge ni hnawl nan thenkhat chuan an hmang lek lek tawh a ni. Amaherawh chu Christian scientist te chuan helai kan Bible creation laia kha archaeological findings te nena in ang lo deuh hlek a ngai mahsela, Anni chuan Big Bang Theory hi scientist Pathian awm ring lo te ang chuan an explain ve ta lo ta a ni. A chhan chu scientist Stephen Hawkins-a te tak ngial pawh hian helaia thil eng awm a hi entin nge a rawn awm tih an chhut chhuak thiam chuang lo reng reng a ni. Hemi hemi eng piah lampang helai ho hi helai helai lampang ho hi Scientist thiam em em Stephen Hawkins-a te tak ngial Brief History of Time tih vel ziaktute pawh khan an hrethiam chuang lo. An starting point chu helai bak hi a ni chuang lo reng reng. Hei hi engtin nge rawn awm? Chuvang chuan Christian Scientist-a chuan he cosmic egg awm dan hi min hrilh loh chuan Keini chuan Pathian awm lo hi engti kawng zawng mahin kan ring dawn lo. Awm tirtu a awm chhung chuan keini chuan Pathian hi a awm tih hi kan pawm dan bur a ni tih hi Christian scientist te Big Bang Theory ho thlawp tho si chuan an sawi dan chu a lo ni ta a ni. Maw? Tichuan tawtah kan kal leng Theory of Evolution Pathian aw kha kan sawi dawn a nia aw, kan la thleng hla dawn teh mai nia, dar sawmah chuan kan tawp mai thei nia. Theory of evolution te pawh hi kan sawi thui tawh lo vang a, helai hi Big Bang a nia hei, helai helai te hi chu a la ti lutuk a ni. Big Bang theory kha hei hi ni ta a, khawvel te pawh lo a rawn insiam a, chu khawvelah chuan tiang rannung ho zawng zawng te pawh hi a rawn awm ta a ni te an ti a ni. Eng pawh ni se, mihring te chu zawng thlak kan ni tia Charles Darwin-a tena an rawn sawi te kha chu theory ve mai kha a ni tih erawh chu hriat tur a ni a. Eng pawh ni sela, hetiang zawng zawng bul tanna chu nachina kan han kal pel tak helai thil eng te hi a ni ta a ni. Mahse, he thil eng te hma lampang hi chu scientist khawvela lar em em paw'n an sawi thei tawh chuang lo. Chuvang chuan Christian scientist-a chuan unmoved mover maw thil awm lo awm tirtu hi chu a awm tho tho a ni. Scientific tak pawn sawi sela a awm tawp hi chu keini chuan kan ring lo. Awm tirtu a awm a ngai a ni tih hi cosmological argument atanga an rawn sawi dan chu a lo ni ta a ni. Le. A dawt leh kan kal ang. Thil siam awm awm thil siam awm phung, design argument, atangin an han chhut leh ta a, teleological te pawh an tia. Chumi an sawi awm awmzia chu thil reng reng a rawn piang hian chance a rawn awm kan ni lo. Tihpalh thil thua lo awm kan ni lo. Eng emaw meaningful leh purposeful maw, awmze nei tak leh chhan nei taka siam kan ni a. Chuvang chuan hetia kan rawn pian a, fuke kima kan rawn pian te pawh hi chhan nei vek a ni tih hriat tur a ni. Tihian kan rawn piang a, KTP ah chuan kan inhmang nghal miah lo tih chu chiang vek. Amarawh chu thla khat kan lo nia, thla hnih kan nia, Kum khat, kum hnih, kum thum, kum 14 a hming kan inpe ṭan a, kum 18, 19 aṭang chuan kan inhmang chho viau a, kum 25, 30 ah phei chuan kan active a, 30 aṭanga 35 chuan hruaitute kan han ni chho ṭan a, chu engkim mai kha eng nge ni chhan nei leh awmze nei deuh khan thil hi a kal tlat mai a ni. Chuvang chuan thil reng reng hi awmze nei deuha kal a nih avang hian Hetiang awmze nei deuha kal tirtu hi a awm a ngai bawk a ni, tiin an sawi bawk a ni. Hei zanah pawh hian predestination ruat lawk te pawh hi han sawi a chakawm khawp mai a, mahse kan subject a ni bawk si lova, kan kal vak lo ang. Kan sawi duh laia chu he khawvel leh a chhunga cheng te hi designer hmanga design a ni. Chuvang chuan design a awm chuan design tu designer a awm a ngai. Fashion te pawh kan hmu thin tawh u. Model te pawh an rawn kal a, an rawn in an rawn catwalk phei a. Khatiang rawn siamtu kha magic hmanga an rawn kal a ni lo reng reng. Backstage ah, behind the scene ah maw nasa taka a phenah khan ruahmantuin a lo ruahman char char ang hian kan khawvel pawh hi ruahmantuin a lo ruahman a ni. Keini ho hi by chance a awm kan ni lo tih hriat tur a ni. Keini ho hi kan pian hma te atang tua hetianga ti tura Pathianin a ruat lawk kan ni a. Chuvang chuan ruat lawk kan nih chuan ruat lawk tu a awm a ngai tiin design argument chuan a sawi a ni. Tichuan a dawt leh ah chuan aw hetiang hian sawi leh lawk ang. Hetiang te hian ngaihtuah teh u. Kan hnahthel te hi han chik ula. Keini te pawh hi science background kan nia, hnah te pawh hi kan zir a, tin utrawk te pawh hi kan zai a maw? A chhungah hian awmze nei deuh mai hian thil hi a lo in phan kual tha em em a, pakhat ringawt te hi entir nan khilaia he hna hetiang ang chi pakhat ringawt te pawh hi han che ta se chuan hna hi chuti hlauh chu ni mai. Ka thianpa doctor in a sawi ka hriat reng chu surgeon a ni a, mihring kan han zai hawng chiah engmah kan han khawih hmain kan han kev a, Pathian in a ni tur ang taka kan organ maw kan taksa chhunga thil a han sem kual dan han hmuh hi chuan Pathian hi a fak lo theih loh. Kha operation table ah khan Pathian fak hian ka Hallelujah lo chauh a ni tiin a sawi thin a ni. Amaherawh chu thil pakhat pawh hi han zai chat palh hlauh ta ila chuan pian sualna tham a ni lo bawk si a. Chuvang chuan a ni tur ang hi a ni zel a ni tiin a sawi a ni. Tichuanin kan chhunga kan taksa inrem dan te Hna a thil inrem dan zawng zawng hi chance a ni lo, siamtu a awm a ngai tih laia kha kan hriat a pawimawh. A tawp berah chuan hemi bikah chuan tha leh tha lo. Tha leh tha lo hi hei John Calvin-a te chuan mihringah hian Pathian hian thil hriatna min pe a ni. Pathian hriatna min pe a, thil dik leh dik lo hriatna hi Pathian hian min pe a ni tiin sensus divinitatis hi mihring hian kan nei vek a ni tiin a sawi a ni. Chu chu dik khawp mai. Thil re re hi entir nan biakina te in rawn kal ta a, biakina kal hi thil tha a nih zia hi tumah hian kan chhungte chuan min hrilh ang. Kan chhungte pawn an chhungte an hrilh ve leh zel ang. Amaherawh chu khatiang zawng zawng hrilhtu kha, kha rilru min petu kha an awm a ngai zel a ni. Keimahni ngaihtuahna hi chu ang a awm teh mai mai. Hei moral ah pawh hian subjective morality leh objective morality a awm a. Hei tunah pawhin objective morality kan ti a, a lehpekah hian subjective morality kan ti a. Chumi awmzia chu eng nge? Awmzia chu hei hetah hian Bible tah sawn a awm a ni. Saw Bible-a thil ziak saw a tha lutuk a, zawm chuan chhandamna kawng zawhna a ni kan ti a. Chuvang chuan eng emaw hmanga thil tha leh tha lo kan tehna kha objective morality an tih chu ni ta maw? Mahse, Bible pawh awm lo mahsela, KTP program pawh awm mah lo mahsela, keimahni ngaihtuahna fim tak hmangin hei hi chu tha, hei chu tha lo, drugs inchiu hi tha lo, biakina kal chu a tha, Tumah in sawi lo mahse kan ngaihtuahna hmanga kan tih a awm a ni. Kan hmuh a kan hriat leh kan hmuh lo pawh kan ngaihtuahna kan tih a awm a ni. Keimahni subject leh a object a kha. Mahse chu pawh chu magic anga min pek a ni lo, Pathianin a min pek a ni. Chuvang chuan awmtirtu awm a ngai a ni. Chuvang chuan Pathian aw chu Enge kan tih chuan Pathian aw kan hriat chhung zawng chuan Pathian a awm a ni tih ringhlel reng reng su. Vox Dei chanchinbu latu ni reng chung leh chhiartu ni reng chunga Pathian awm leh awm lo ring hleltu in nih chuan kan inngaihtuah chian a ngai hle a ni tihna a nih chu le. Pathian a awm tih kan sawi zo chiah. Mahse Pathian chu entin nge kan hriat ang? Pathian hi a inpuan loh chuan e kan hre thei reng reng lo tih hriat tur a ni. Nakinah Pathian inpuanna, Pathian inpuanna aw chu a aw, Pathian inpuanna hmanrua chu a aw a ni tih ah hian kan lut dawn a ni, kan lut tep dawn a ni kan subject ah. Amaherawh chu chumi hma chuan Pathian a awm a ni tih kan hre tawh a, argument pathum kan sawi tawh a. Mahse chu Pathian chu mihringah a in hriat tir lo chuan mihring hian kan hre mai mai thei lo. Reform theology kan sawi tel vek tih hi hriat tur aw, lung pakhatin sava pahnih kan pher thla zel a nia. John Calvin-a chuan Pathianin a in hriat tir lo chuan mihring hian kawng engti kawng zawng mahin a hre thei lo. Chuvang chuan Pathian kan hriat theihna te, Pathian aw kan hriat theihna chhan chu eng dang a ni lo, amah a inpuan vang a ni. Tunah te pawh hian keima theihna, keima chakna ka ngaihtuahna fim tak, liberal theologians hovina an ngaih pawimawh em em mai, ngaihtuahna fim hmanga thil hriat an tih te pawh kha Pathian inpuanna vang vek a ni tih hi hriat tur a ni. Chu chu a inpuan dan chu kawng hnih lek tawi tein kan sawi ang. Chu chu hei hi ni, inpuanna na ran. Pathian hi a inpuan lo chuan a aw a hriat theih loh. Pathian aw kan sawi dawn a pathumna. Pathian aw kan hriat theihna chhan chu leh Vox Dei tih chanchinbu kan nei theihna chhan chu amah a rawn inpuan vang a ni. Inpuang lo sela chuan inhre miah dawn lo. Keite pawh hi inpuang lo ila chuan min hre miah lo vang. Helaiah hian min sawm lo ula chuan min hre miah dawn lo tihna a nih chu. Chuvang chuan Pathian hian mihringte hnena a inpuan dan pahnih pawimawh em em awm chu a pakhatna chuan inpuanna naran. Chumi inpuanna naran chu nachin lawka cosmological argument kan tih ang chiah khan Pathian chuan a thil siamah a rawn inpuang thin. Maw? Pathian chuan a thil siamah a inpuang thin a, chu chu keini khan kan lo hre thei ta a ni. Tin, John Calvin-a nachina kan sawi ang bawk khan, Pathian hriatna, sensus divinitatis, maw, Latin tawng ah kan sawi tam ta bawk a, kan chanchinbu thlengin sensus divinitatis hi keimahniin a kan nei vek. Hetiang te hi han sawi leh lawk ta ila, Tlukna vang khan mihring hian Pathian hriatna hi kan hloh kan ti a, chu chu Reformed theology a ni. Amaherawh chu Reformed theology ah chuan chu tlukna vang chuan Pathian hriatna hi corrupt tawh mahsela a bo hlen lo tih erawh chu hriat tur a ni. Maw? Chhinchhiah ru aw. Kum 2022 ah Pu Avan ka pa ina a rawn sawi kha in la hre reng em ka hrilh a, a rawn sawi turah ngai ila. Pathian tlukna avanga Pathian kan hriatna hi chu a bo vek lo, corrupted a ni, a bo vek lo. Amaherawh chu a corrupt tawh avang leh a bawlhhlawh a chhiat tawh avangin Pathian hriatna famkim chhandamna tling khawp erawh chu a ni lo. Chuvang chuan Pathian chuan a thil siamah a rawn inpuang a, chu chu Pathian kan hriatna a ni. Tunah hian tlu lo ta ila, kan Evi leh Adama te khan Pathian thu ka awi tlang ta sela, kan chhe vel Pathian thil siam atang hian Pathian hi 100% in kan hre thei a, chu chu chhandamna leh vanram kaina tling a ni. Amaherawh chu a nih tak miau lo vangin hei ringawt hi tawk tawh lova, Aw hei Pathian in puahna ropui zia chu tiang te hi tak tak a ni aw, hetiang te, hetiang te hi kan hria em, hei nge kan hria em? Eng falls maw? Enga? Aw Niagara Falls maw? Hetiang te hi entir rawn awm ve ngawt nge tiro? Pathian hi a ropui nei tiro? Eng pawh ni se Pathian in a thil siam atanga Pathian ropui zia in puanna a ni. Hei hi inpuanna vawr tawp, a lehpek awm tawh lo, special revelation, Pathian ina a inpuanna pui ber leh ril ber chu eng dang a ni lo, Lal Isua Krista ah hian a ni. Sawi ang khan, keimahni ah chuan sensus divinitatis, conscientia, conscientia, conscience kan tih, a chhia leh a hriatna hi chu, a chhia leh a tha hriatna hi chu kan nei vek. Amaherawh chu tlukna avangin chu chu a lo bawlhhlawh, a lo corrupt tawh a. Pathian nen inzawmna tak tak chu chuan min siam tawh lo va. Mahse inzawmna tak tak nei tur erawh chuan Lal Isua Krista hmangin Pathian a rawn inpuang a, chumi atang chuan chhandamna kawng kan lo zawh ta. Tichuan kan hrethiam ta turu. A hmasa berah chuan Pathian hi a awm ngei a ni tih kan sawi a, chu awma chu a rawn inpuang a mihring ten kan hre ta a, a pathumnaah chuan Pathian aw a lo awm thleng ta a ni. Pathian aw a rawn thleng ta. Chuvang chuan Pathian aw chu enge kan tih tak ang? Pathian aw define tur chuan hei hi ka a chunga kan sawi tak ang khan Pathian aw hre tur chuan Pathian a awm ngei ni tih kan rin phawt a ngai. Aw tunah te hian doctor ka ni duh ti ta ila coat var leh ngaihthlakna nen damdawiinah va kal ringawt la a teuh lo in qualify lo chiang lutuk. Pastor nih ka duh tiu la Bible nen pulpit han lawn ringawt dawn teuh a theih miah lo step a awm a ngai a ni. Vawiinah pawh hian Pathian aw in subject a nia direct a rawn sawi in ring a ni maithei. Mahse direct a sawi aia direct Maw? Direct a sawi a fiah zawkin Pathian hi a awm a ni. A aw hre tur chuan Pathian hi a awm tak tak a ni. Mahse chu awma chu a inpuan miau lo chuan mihring famkim lo hian kan hre thei lo. Chuvang chuan helai ka sawi chiah, Pathian aw hre tur chuan Pathian a awm ngei ni tih kan rin phawt a ngai a, chu kan rinna chu a inpuanna atangin kan nem nghet bawk ta a ni. Chuvang chuan Pathian aw define tur chuan Pathian awmzia hriatna leh nemnghehna a ni. Vox Dei chu eng dang ni lo, Pathian hi a awm a, chu awma chu keini hian ringhlel miah lovin a inpuanna atangin kan lo nemnghet ta a. Chu chu vawiinah hian keini Branch KTP hian chanchinbu-ah te programme hmanga kan lo neih ta chu a ni. A chhan hi a ril a nia aw. In chanchinbu hi a nam mai lo tih hriat tur a ni. Vox Dei Pathian aw tihah khan in lo duh tawk mai mai ange. Vox Dei hian kin tel a nei lo, a lo nei ril rap thlak lutuk a. Pathian awmzia a puang chhuak a, chu Pathian awma chu a mihringte famkim lo chungah, famkim lo tak mihringte chungah a rawn inpuang chhuak a ni. Chuvang chuan in chanchinbu hi a ropui thlawt tih lai hi hriat tur a ni. Chuvang chuan chanchinbu rawn sem hunah khawi lai vel bathroom velah hian hnutchhiah mai mai su aw, chhiar hle rawh u tih laia kha kan sawi duh lai chu a ni. Le, hemi bikah hian hlawm thum, hlawm hnih lekin kan sawi ang. Pathian aw chu entin nge kan hriat ang? Pathian aw te nun dan tur chu enge tih pahnih hi kan sawi anga kan duh tawk ang aw. Thil ropui tak leh thil mak tak leh har tak ka rawn hrilh dawn lo chu inhriat reng a ka ring reng a intih kha ka rawn sawi mai dawn a ni. A hmasa berah chuan Pathian aw kan hriat theihna tur chuan Bible hi ni ta a ni. Bible hi a pawimawh hle mai. Kan thurin number pakhatna chuan Thuthlung hlui leh thuthlung thar bu te hi Pathian thu a ni a, heng cho hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ni tiin Bible pawimawh zia min hrilh a ni. Zaninah hian Bible keu ngai lo KTP member kan nih chuan mi vanduai tak kan ni ang. Amaherawhchu in tih dan practice kan en khan In fakawm thlawt in ka hria. In inkhawm apiang in chang hnih chang thum vel bawr in lo chhiar rual a, chu chuan a ken tela chu member tin te hian Bible ken a ngai, thian te Bible hetia va melh du du kha i a mawi lo tih kha a hril nghal a ni, marawh chu rawn khatianga melh kha chu ka hmu tho cheu nia. Aw. Engpawh ni se kan sawi duh a chu Bible hi Pathian aw kan hriatna pawimawh em em. Helaiah pawh hian ka tih hi Bible hi kan nun pumpui kai hruaitu atana Pathian aw pawimawh vawr tawp a ni. Tin, devotion, private devotion kan neihin Bible chhiarin kan tawngtai a Pathian aw kan hre thin. Kan sermon a Bible kan kev a Pathian aw kan hre thin. Kan hriat dan erawh chu a in ang lovang. Amarawh chu a hmanraw pawimawh em em mai mitin tena kan neih chu Bible hi a ni. Bible hi ka ti ta mai mai a, Mosolman te nen hian kan invan nei hleih mange aw ka ti. A chhan chu keini Bible te hi chu ka ti thin a, kan tih dan te hi kan ngaiah hian kan nei lutuk ang tih ka hlau em em a, a chhan chu Han inngaihtuah ta ula, kan inah hian Bible engzat nge kan neih le? Bible pakhat chauh chhungkuaina an neih hi chu an vang ngawt ang, nei lo tawp hi chuan awm ve tho chuan ka ring a. Mahse a Mizoram leh a Mizo context bikah chuan Bible nei lo chhungkua hi kan tlem ngawt ang. Nei miah lo chu kan awm lo vang em aw ka ti hial a ni. A chhan chu kan nei teuh mai a, thente phei chu kan keu lo va, lawmanah te kan siam a, Bible hi Bible Society of India kal tlangin Bible hi kan nei tha em em mai a ni, lei tur hi a awm reng. Amaherawh chu a chang hi chuan Bible te hi kan ti hlu lo zo vek anga tih thleng te pawh hian min ngaihtuah tir thin a ni. Amaherawh chu a tam anga kan hlut thiam chuan chu tluka tha chu awm lo reng reng. Amaherawh chu Mosalman te ve thung chuan an Quran-a hi van atanga an Pathian Allah-in a rawn vawm thlak an ngai a ni. Hei naktuk a rawn kal tura hi in Pro Pastor RD-a hi vawiinah ka inhmu a rawh a sawi a, a ti ve dawn tih ka lo hre lo va. Zanin a rawn kal la min rawn tawiawm la naktuk a tawiawm ve che ka ti a, duh bik lo ki pawh ka duh bik dawn lo va. Ani hi sakhua lampang thiam expert a nia, anni phei chuan an hre ril leh zual ang a. An Quran-a hi van atanga an paih, a line a rawn paih thlak, paih thlak an ti mai le, thil zawng paih chawrh ni lovin a rawn dah thlak angin an sawi a. Chumi avang chuan Mosolman chhungkua reng reng hian Quran hi a black an lo lei a nih loh chuan. Mi naran hian an Bible ti mai ang, an Quran-a hi an nei ve thei lo reng reng. Nei bik hetiang keini a pastor hun puma rawngbâwl tura inpe te chauhin an khawih thei a, an chhiar thei a, an nei thei a ni. A na zawng hian an Quran thenkhat te phei chuan hei Vairama te kan awm a, Mosolman thian te kan nei a, anni pawh hian an Quran hi patling pui pawh hian hetia an kuta an vawn lo hi An awm teuh mai ni. Mahse keini chuan kan van nei. Bible nei vek kan ni. Chuvang chuan Bible hi Pathian aw a ni. I chhiar thin ang u. A dawt leh a kan sawi duh chu tawngtai hi a ni. Tawngtai hi Bible an sawi dan chuan Bible hi Pathian aw kan hriat na ni kan chhiar a, tawngtaiin Pathian in kan aw a hre ve thin te pawh kan ti a dik reng. Mahse tun tumah hian Pathian aw kan sawi ta sa sa a, kan sawi duh chu kan tawngtai pawh hian i chham zuah zuah lo teng u aw. Kan tawngtai hi ka ngaihtuah thin a, 80% hi chu kan duh Pathian hena kan thlenna hi a ni zel mai a ti rawh u. Lawmthu sawina te, Pathian hnena lawmthu sawina te a tam lo khawp mai. Chu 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 min pe rawh, chutiang chuan min tanpui rawh tih dilna tawngkam hi a tam em em a rawh chu dil kha a sual chuang rawh u, a sual chuang miah lo. Dil tur pawn kan Bible pawn min ti a ni. Amaherawh chu kan sawi duh kan sawi duhna chhan chu Bible Ka ka ti kan tawngtai reng reng hian kan duh ringawt thlen lo hian Pathian aw kan hriat ve thene tura deep meditation an tih ang deuh hlek hian Pathian aw kan hriat ve a tlema kan duh dan dah tha a Pathian aw kan hriat a ngaihtuahna fim tak nena hetianga meditation kan nei a kan tawngtai te pawh hi kan practice a ngai a ni. Helai pawhin ka rawn tih chiah hi Thenkhat chuan an tawngtaiin ngaihtuahna ril tak, meditation, hmangin Pathian an bia a, chumi atang chuan Pathian aw an hre thin. Mahni duhzawng cham zung zung lo deuha Pathian aw ngaihchan ngaichang chunga tawngtai hi tawngtai dik ka ti lo a, tawngtai dan tha tak a ni. Dik kha chu ka ti duh lo. Aw, sawi ang khan dik ber a sawi hi chu ka rawn kinpui lo. Mahni na tha kan tih kha tha ber a ni. AW Tozer-a chuan, Tawngtai lai kan tawng tam lutuk chuan engtin nge Pathian aw kan hriat thei ang? a ti hial a ni. Chuvang chuan kan tawngtaiin Pathian hnena kan tawngtai hian kan duh Pathian hian a ngaithla ang. Mahse, Bible chhiara Pathian aw kan beisei ang bawk hian tawngtaina hmang hian Pathian aw hi kan hriat a ngai. Zarennahin hei kan sawi duh a ni. Bible chhiar leh tawngtai ngaina thalai hi thalai zik tluak an ni fo thin tih hi unauteu ka sawi duh a ni. Keima testimony ngei ngei ah pawhin sawi tur a tam lutuk. Tun dinhmun ka thlen theihna chhan chu Ka fel vang a ni reng reng lo. Pastor chhungkua piang leh seilian ka nih vang hi a ni reng reng lo. Ka thiam lo ang angin Bible ka chhiar a ka tawngtai thin a ni. Min lo hrethiam ula kan chhungkaw chanchin tawi te kan sawi duh a chu. Vairamah kan awm nasa a, hei Bangalore ah pawh keimahni Pathian thu kan zir avanga awm kan ni satliah lova. Ka pa Pathian thu zir avangin kum 1976 atang khan kan awm daih tawh a, kan awm chho char char a, tichuan keimahniin kan han awm ve leh char char a kan awm tam a ni. Chumi avang chuan kan lo awm tanna bul te Mizoram context a nih loh vangin Mizo tawng te pawh hi kan thiam over lo a ni tirah chuan. Mahse kan nu leh pa te fak awm ka tihna em em chu Mizo tawng hi kan thiam lovang tih an hlau ngawih ngawih a, Bible hi ka ngaihtuah let leh pawhin ka la mithla thei reng. Ka nu leh ka pa tena an thiam ang anga a ka ti, a daw thei taka kan thiam ang anga min chhiar tir leh min sawi tir a kha tun dinhmun hi kan thleng ta a ni. Chu chu ka fa te pawh hian ka la practice tir char char a, ka ngaihtuah thin a, an tawngtai dan te pawh hi, an tawngtai thiam dan te pawh hi hriatthiam accept a ngai nia. Chaw ei dawn tawngtaiah zan inah min veng la tih sawi an duh tlat hun te hi a awm a nia. Then chuan a hun lo lutuk, chuvang chuan a hun te hrilh tur te pawh kan ti ni maithei. Mahse keimah ngaihdanah chuan an la hrethiam ang. A pawimawh ber chu hetiang hun hi tawngtai na ni tih an hriat phawt chuan tun dinhmunah chuan a tawk rih tih ka ngaihdan a ni. Chu chu ka fate pawh hian vawiinah hian an lo than lenpui ni hian kei chuan ka hria a ni. Chuvang chuan. Bible leh tawngtai ngaina hi mi zik tluak an ni tlangpui a, Pathian aw kan hriat dawn chuan chu chu a ni lehzual a ni. Thuhrilh tunge kan hriam? Tukinah pawh a vawiin tlaiah pawh kan inhmu a Pu Muana aw tha takin i sawi dawn nia min tia min tawng thlamuan nasa khawp mai ka lawm khawp mai. Pathian aw kan hriat leh theihna chu thuhrilh hi a ni. Aw thuhrilh hi a ni. Missionary challenge kan han ti a, mi tam tak pawh missionary an pe. Hei vawiinah pawh kan missionary a rawn inkhawm a, a testimony pawh hriat ka chak khawp mai. Engpawh ni sela ka rin dan chuan Pathian aw mite kal tlanga a hriat a nih ve hial ka ring a, thuhrilh atanga Pathian aw a hriat te pawh a ni hial mai thei bawk a ni. Chutah tak chuan Reform theology pawimawh em em mai kan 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 zeh tel duh a chu mina Pathian thu kan sawi ringawt hi a effective lo maw? Tawngkam thiam takin rawn sawi mahsela a thiam kan ti khawp ang. Chutih rual erawh chuan tawngkam thiam lo buh lutukin rawn sawi sela, Thlarau Thianghlimin a hna thawh phawt chuan eng anga buh pawh ni se Pathianin a hmang tho tho. Eng anga thiam over pawh ni se Thlarau Thianghlim chenchilh a nih chuan lo chuan engmah a ni chuang lo. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi a pawimawh tih hriat reng tur a ni. Chuvang chuan Pathian aw kan hriat theihna chu Thlarau Thianghlim hnathawh a ni tih hi hriat reng tur a ni. Hei hi ka ngai pawimawh khawp mai. Harsatna atang hian Pathian aw kan hre thin. Ka dil lo zawk malsawmna tih hla te hi a ropui ka ti em em na chhan chu. Harsatna atanga Pathian aw hre tur erawh chuan a thim zawng ni lova a eng zawnga thil kan thlir a ngai a ni. Mite laka dil lo zawk malsawmna an tihna chhan chu an fel vang te, an that vang te, an strong vang te a ni lutuk tho nih thu. Mahse, chutiang ai mah chuan harsa chung chung pawha a eng lampang an thlir hram hram vang a ni. Chuvang chuan vawiinah hian zanna kan sawi duh a chu, vawiina zanna rawn inkhawm mi 35 ho hian harsatna hi kan pumpelh dawn reng reng lo tih hria tur. Keini pawn nu leh pa chan khawpin harsatna kan tawk a ni. Ka nu leh ka pa thih dan te kha an sudden em em mai khawp a, ka nu phei chu heart attack a thi a ni. Ka pa pawh cancer Thursday ah kan hria a, Friday ah Ebenezer ah kan inphur thla a, Inrinni ah an zai a, Pathianni ah a thi. Chu a lutuk a ni thut thut mai a ni. Amaherawh chu harsatna hi e a eng zawnga kan thlir thiam loh chuan harsatna hian min delh bet zel dawn. Amaherawh chu mi sa 35 zan a rawn kal te hnena kan sawi duh a chu a thim zawng ni lova a eng zawnga kan thlir chuan Pathian aw hi kan hre em em ang. Example pakhat lek kan sawi duh a, sumdawng pahnih khaw pakhatah pheikhawk zawrh tumin an lut a ni. Mahse, vanduai thlak takin chu khuaah chuan pheikhawk hi an lo bun ngai reng reng lo hi nia, kelawng khan an lo kal suau suau mai a, pheikhawk pawimawhna leh tangkaina an hre lo reng reng. A thianpa pakhat chu a haw ringawt beidawngin engmah a bag pawh kha hawng lo. A thian pakhat ve thung erawh chuan ngaihtuah vang vang a, hla tak atanga rawn kal an nia, Ke a rawn kal chu khua rawn lut chu a ni. A thianpain a haw san si tiang hian a ngaihtuah ta. He khua hian thla khat a tu leh thla hnih a tu leh thla thum ka cham ang a. Pheikhawk bun pawimawh zia kan zirtir ta tak tak ang a, chumi hnuah chuan ka va hlawk dawn em a ti hlauh thung a ni. Chung pahnih chuan harsat in ang chiah chiah an hmachhawn. Pakhat chuan a beidawn pui a, a kalsan. Pakhat thung chuan a rilru a eng zawngin a thlir a, a hlawk phah a ni. Chuvang chuan Pathian aw, Pathian kohna hi harsatna atanga kan hriat theih dawn chuan thil reng reng positive a kan hriat a ngai, kan dawn a ngai. Hemi bika tawp bera kan sawi zo tep, midangte kaltlang hian Pathian Kan hre thei. Keima testimony a ni hei hi. Pastor fa ka ni a, ka hnung ka pa hnung zui ka duh ve thin. Mahse ka ngaihdanah chuan Samuela te Pathian in a ko ang khan Samuel, Samuel, min tih kha ka ring a ni. Pathian aw hi direct a ka hriat loh chuan rawngbawlna, full time a rawngbawlna hi kei chuan ka ngaisang a, ka ngaihsan avang tak chuan ka huphurh bawk a ni. Thil ho te chu BD ka zir chuan nula te hi ka rim thei tawh awm si lo tih vel mai mai kha ka rilru a awm a nia, a teuh lo mai kan rim nasa lutuk a hnuah maw khatiang vel kha a nia. Chuvang chuan ka veh kual ka veh kual a, mahse ka thianpa kal tlang hian Pathian kohna Pathian aw ka hre ta tlat a ni. Hei hi in ngaihdan chu ni lo mai thei, kei chu ka ngaihdan hi a ni chiang keimah chuan dik lutuk a ni. Ka thianpa chuan Andrew kei chuan Pathian hian i beisei ang hian a ko tawh lo ang che. Kum sang tam tak kal ta khan min ko tawh a, a chanchin hra hril tur hian Pathian hian min ko tawh a, Tunah chuan i aw a ngaichang zawk a ni, min ti a ni. Chu chu Chennai-a lehkha kan zir laiin a ni. Ka va han var chiang tak em chumi tum chuan aw, MSc te kha kan zir kual leh vel kha a nia. Chumi atang chuan hun pumpa Pathian rawngbâwl turin ka inpe a ni. Chu chu ka sawi Tum pakhat a nih rualin mak deuh mai chu Pathian hian hmanrua a lo hman hi a lo mak em em a. Israel fate an thil tihsual avanga hrem tur khan ringlo mi Assuria hote kha Pathian khan a hmang a ni tih Bible ah pawh kan hre vek tawh u. Pathian khan ringlo mite pawh kha Assuria mite pawh kha Israel tu dai tur khan a hmang tlat, a hmanrua a hmang tlat Pathian engkim ti thei nia vang khan mak deuh mai chu He tawngkam ka thianpa ka ti a hi. He tawngkam a hman lai hian zu a rui a ni tlat mai a. KTP hruaitu tawngkam a ni lo. Kan pastor leh kan upa te thusawi a ni lo. Keina Pathian kona midang kaltlanga ka en lo chu ka thianpa in ve zeuh zeuh A in laia ka room a a rawn kal a, min hrilh a ni. Ka room a rawn kal lai phei chuan an vuang khawp mai, a rawn lam lut vel a maw? A a kawr kha ti hian an ti vel a, marawh chu ka lo serious ang reng si hemi chungchang ka ngaihtuah mek laiin a rawn thu a, he thil hi a sawi khut mai a, a hnu lampanga sawi chu pawm leh tur a awm chuang lo reng reng. Helai ti chu a sawi avang hian in zingah pawh ka rawn ding thei nia. Pathian hian tu pawh hi hmanrua hmang thei. Midangte kaltlang hian Pathian aw kan hriat a ngai. A tawp berah chuan hei hian a ta ni. Hei chu mal malin ka sawi tawh lovang. Nunpui hi a pawimawh ka ti lutuk. Pathian aw hriate chuan thlarau, Pathian aw hriate chu thlarau thianghlima chenchilh a ni tur a ni. Pathian aw hriate chuan Bible chhiar leh tawngtai an ngaina. Pathian aw hriate chuan mahni a inchawi mawi ngai lo. Pathian aw hriate chuan midangte thatna laiin hmu thiam, kohhran an hransan ngai lo, a chhe lai an siam tha tin thin. Pathian aw hriate chuan harsatna hmachhawn dan an thiam. Helai pahnihte hi ka sawi ang ka duh tawk ang. Thlarau thi ah Bible chhiar leh tawngtai leh midang thatna lai hmuh thiam tih lai te hi. Hei zaninah hian ATC ah hian ATC zirlai leh Chanmari Branch KTP ten Joint Fellowship an nei ve mek a, hun an hmang ve mek a ni. Kan zirlai atang tawh khan i chutiang hun chu an hmang in hmang tu em? In hmanpui tu em? E lo nei ve ru aw rilrua mai mai aw an nei thin a nia aw. Eric-a ten an hrilh lo chu mun le aw. Eric-a hi a over tawh nge a hmel ka hmu tlat lo a, nau ka hmu a, a hmel tha zawk phian leh nghal a. Kan sawi duh a chu. Chumi kan in Joint Fellowship tumah Mission Veng nula pakhatin a sawi ka hriat reng chu zanah hian in zingah hian sawi lo atan chuan ka ui a ni. Hetiang hian a sawi a ni. Pathian nena fian rial kan nei that avangin a sawi awmzia chu Bible chhiar leh tawngtai ka phak ang tawka ka nei that avangin Ka bialpa nena fian riala kan awm laiin kan him thin a ti. Chu tawngkam leh chu nun chu ka tlangval lai chhung zawnga ka ka nun min kaihruaitu pawimawh em em a ni. He laiah khan ka sawi tawh kha, mizik tluak ka tih pawh kha chu chiah chu a ni. Pathian nena fianrial in nei phawt chuan in bialnu, in bialpa te nen hian Pathianin a hum ang cheu. Zarenah hian bialnu, bialpa nei rual vekin nia thente phei chu in over tawh hial mai thei a nia maw? Nei vek ro kan ti teng. Nei vek turin kan chah duh cheu ni. Pathian thu pawh a ni. Amaherawh chu Bible chhiar leh tawngtai kan thlahthlam erawh chuan a pawi ang tih erawh chu kan sawi duh a ni. Tina tawp berah chuan midangte thatna lai hmuh thiam hi ka theology pui tak a nia, kei mai hian ka hmu thiam lo thin a. Chu chu Baptist tu Johana hi a ropui ka ti em em na pakhat a awm a. A lar vang lai tak khan Isua kha a rawn tel ve ta a ni, a rawn inrawlh ve ta a ni, a rawn rawng a rawn bawl ve ta a ni. Baptist tu Johana chu Messia maw an ti hial a ni. Chutiang khawpa lar chu a ni. Mahse Isua'n rawng a rawn bawl ve ṭah ta. Tihdam rawngbawlna nei tel bawk sia, Johana ai chuan a lar ta fe zawk a. Amah zui hum humtu pawn Lal Isua an zui ta daih. Baptistu Johana pawl te pawn an pute hnenah an va zual ko va, En teh saw an ti. Keini ni Thailand tinge kan awm ang? Rawngbawltute kan tlak chhamna nia ka hriat fo thin keini pastor thleng pawha kan tlak chhamna chu number one nih kan thiam, number two nih kan thiam lo fo thin. Chutah tak chuan engtinge Baptistu Johana a tih kha, Ani chu tlatlum tur a ni, kei erawh chu lang tur ka ni. Vawiinah hian zanenah hian Thil ropui tak rawn sawi ka tum lo. Chu nun ringawt kan nunpui chuan Pathianin mal min sawm ang tih hi ka ring tlat a. Pathian aw hre tur chuan mahni kan dah that a ngai khawp mai. Chuvang chuan Lal Isua hi lal ber sela, kan rawngbawlpuite hi lal bawk sela, mi nun leh kan nunah hian chu chu lar ber sela tih lai hi kan sawi duh lai chu ni e. Ka slide tawp berah chuan Mother Teresa-i tawngkam hi a sap tawng ang ang hian kan tel duh a, Listen in silence because if your heart is full of other things you cannot hear the voice of God. Hei hi a ril hlein ka hria a, a sawitu nen pawh hian a inminin ka hria a. Chuvang chuan Pathian aw hre tur chuan hetianga kan nunpui hi a ngai a ni tih hi Zaninah hian ka thil present hmawr bawk nan ka rawn sawi a ni e. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kan thupui chhung lutuk a ni chiah lo mai thei a, amaherawh chu a introduction ah khan ka lo hre sual nih chuan min lo hrethiam ula ka hriat dan chuan Thil thlir dan dik pakhat chiah awm thei lo tih ang khan ka lo ngaithla a, chuan a entirna example te pawh a rawn sawi ta a. Khami laiah kha thu dik, truth, pakhat chiah awm thei tih nen khan thil hriat pawlh theih kha a ni deuh em aw tih kha ngaihtuahna ka lo nei a, khalai kha min sawi zau sak thei ngem aw kan ti a, tin a example han pek te pawh kha sai leh sisen chu chang pawh kha Sai leh Sisen kha dah kawp ila an inhnial char char dawng tihna a ni ta a ni. Pointer kha entir nan a bawp lawk zawhin han sawi lui ila, pointer kha lo hmuh tur lo lo awm tawh lo bawk si sela phei te chuan an inhnial kumkhua thei dawn tihna a ni ta a. Khatiang argument ang chi kha engtia han thelh tur nge niang tih laiah kha Pathian thu ah pawh chu chu kan buaina fo niin ka hria a, khalai kha min sawi zau sak theih chuan a lawmawmin kan ring a, chu chu ka zawhna pakhat ni se. Tin, a pahnihna mualmang deuhin Pathian aw kan zir a zainah Pathian aw ni lo kha awm thei em aw dang tih laiah kha ka laiah kha chan chu mi tam takin hei Pathian aw hria insawi tam tak an awm a, amaherawh chu an nun kal zelah te pawh an ti fuh chiah lo mawni aw tih ngaihdan awm thei te a awm a, a tawngtai leh a Bible chhiar lam zawng chuan a bei nasa sa kha an lo ni ve tho bawk si laiah kha ka laiah kha engtin nge Aw dang kha awm thei em tih laiah khan zawhna pahnihna ni bawk sila, a dang awm zel leh duh leh kan ding nawn leh mai dawn nia, ka lawm e. A lawm awm e. Ne truth tih hi i inhnial theih tak a ni a, amarawh chu tuna ka rawn sawi na ki erawh kha chu keimahni department Christian Theology tih ka rawn sawr zimna lai kha a ni mai a, marawh chu chu pawh chu ni ta sela te pawh tih question kha la awm zel thei a, hetiang zawng hian kan sawi duh a, truth thu dik. Thutak ah hian Objective truth leh subjective truth hian an then a ni. Nachina ka sawi kha kan la hria tur hria turah kan ngai a, subjective truth chu keimahna ka ngaihdan, keimah atanga thil rawn chhuak ka ngaihdan kha a lo ni ta a. Objective truth chu saw laia eng emaw thil awmsa awm reng laia kha a lo ni ta a. Chuvang chuan mithiam tena an sawi fo thin leh keipawna ka pawm em em pakhat chu objective truth hi chu a ngai reng ang. Lal Isua leh a hnathawh hi chu engti kawng zawng mahin a danglam lo vang a, kha kha chu thu dik reng a ni. Amaherawh chu keimahniina kan va ngaihdan laia kha khaerawh kha chu a inperhsan dawn hle a ni tih laia kha lo hre tai la, chu chuan i zawhna pakhat kha a khaikhawm theiin ka ring a. Subjective truth hi chu kan inhnial kumkhua dawn. Baptisma theology chungchangah pawh hian Presbyterian leh Baptist leh a UPC thleng pawh hian kan ngaihdan in ang dawn lo, a baptisma erawh chu a awm reng dawn. Mahse keini chuan tet laia in Baptist leh a thlawr a thlawrh kan tan bur laiin Baptist te chuan Believers Baptism puitlin hnuah a hnim a hnim an ti ang a, UPC te ngat phei chuan a hnim mai pawn lo hetia in in mut tir laia kha an la ti ang a, anni phei chuan khitah a ni tawp mai ni. Vanram chabi kha ni tawp mai ni. Chuvang chuan keimahni atanga subjective truth laia kha chu a dang a dang dawn a ni tih laia kha hria tur. Hei chu inhnialna tawp awm thei dawn lo. Amaherawh chu objective truth lai erawh kha chu kha kha chu a pangai reng ang. Lal Isua Bible Thlarau Thianghlim hi chu a pangai reng ang. Maherawh chu midang tena kan approach dan erawh hi chu a inang dawn lo. Tin KTP ro ro ah pawh hian Tlak lampang KTP, chhuah lampang KTP, chhim leh hmar KTP, a khu ang zawng pawh hian kan hawi her a zir te pawh hian engkim hi a danglam dawn a, chu chuan nasa takin thil a ti danglam ve dawn a ni tih ka hriat tur a ni. Hei, Madam Lalnghak Thuami kha in lo sawm tawhin ka hria a, a feminist theology te a han sawi te phei chu e, i hnial nasa a nia, Aw hnial char char a, Pathian i mipa tia sawi theih hi a ni lo reng reng. He or she kan tih a ngai a, kan address dawn pawn our father pawh kan tih thei lo, parent te an ti deuh kher bawk a maw khatiang khan a ni a. Chuvang chuan Pathianah chu a ngai reng, keinina Pathian kan sawi leh annina Pathian an sawi kha a inang reng tho, mahse a mihringina kan va ngaihdan laia kha a dang tlat mai a. Chuvang chuan a subjective truth lai hi chu i hriatthiam chu a har khawp mai a. Hei chu a dang a dang ang tih hi chu rin tur a ni. Tin, i Pathian aw lo dang a awm em tih lai kha a tha khawp mai a, helai pawhin rawn tih ka tum a ni. Pathian aw ni lo laia kha. Chu pawh chu a subjective, a mihring a zir tho zel kha a lo ni ta a. Chu tunah te pawn kan sawi kha Pathian aw keinina kan hriat leh midang tena an hriat kha a inang lo thei em em a, entir nan mai mai i John Calvin-a bawk han sawi ta ila. John Calvin-a te chuan Bible te, Lal Isua te, Thlarau Thianghlim hi an dah pawimawh em em a ni. Tin, a hun laia Lal Isua, Christology, Lal Isua chungchang a rawn au chhuahna chhan pawh i Roman Catholic Reformation hun laia Roman Catholic a rawn counter na kha chu kawng khat a ni a. Amaherawh chu chumi pa chuan mi pathum a rawn attack tel bawk a ni. Pakhat chu Osiander-a an ti a. Pakhat leh chu Anabaptist ho a ni a, pakhat chu Servetus a ni ta a ni. He ni pathum hi a rawn attack tel bawk a ni Roman Catholic bakah khan. An ni pathumina Lal Isua an sawi dan kha a dang em em mai a. A chhan chu Lal Isua ka hre chiangah chuan a inngai ve tho a ni. A chhan chu Osiandera kha chuan Lal Isua kha a Pathianna Laia kha a rawn pawm hlei thei, a mihringna laia kha a rawn pawm thei lo va. Servates-a phei kha chuan Lal Isua leh Thlarau Thianghlima kha Pathian nen intluk tlang kha mi Trinity kan tih intluk tlang kan tih ang khan a ngai thei lo bawk a. Chuvang chuan Lal Isua kha a dah pawn pawn an dah pawn lawng em lawi em em mai a ni. Chuvang chuan Pathian aw Lal Isua chungchanga an hriat dan kha chu chutiang ho pawh chu a ni tlat mai a ni. Mahse anni chuan an ngai ve tlat bawk sia, dik an ti ve bawk sia, mi pawh kan chawk buai a ni. Mahse John Calvin-a te chuan a ni lo an ti tlat a ni. Zarna pawhin kan sawi duh laia chu Pathian aw hriat theihna ber nia ka hriat chu thil pahnih pawimawh em em awmin ka hria a, a biblical em? Tih lai a ni ta a ni. Bible-ah engtin nge a inziah tih lai a pawimawh khawp mai a. A pahnihnaah chuan Thlarau Thianghlim pawl tih nun a ni em tih lai hi kan tehna tur pawimawh tak leh John Calvin-a leh Reformers te pawna an tehna pawimawh tak niin ka hria. A nih loh chuan hei liberal theologian hovina religious experience, religious feeling an tih, a hming te pawh an sawi lawk ta ila, Schleiermacher-a an ti a, anni chuan. Ngaihtuahna fim pawn la ti lova, ani chuan hetia mihring ina ngaih nge ni feeling kan neih hla te kan han sa, kan hla ngaihsan em em mai, ka zaithiam ngaihsan em em ina kan hla duh zawng tak an han sa, kan han mur chuai chuai ang chi kha maw? Khatiang kha anni chuan sakhuana lamain an dah pawimawh em em mai ni. Chuvang chuan anni chuan kha mihring a leh a chhunga thil cheng laia kha an dah pawimawh em em a, chuvang chuan i chhungril eng emaw khalaiah kha anni chuan Pathian kohna an ngai a ni. Amaherawh chu Pathian thuthiam leh Reformers te leh John Calvin-a chuan kha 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 experience-a kha an dah an paih chuang lo va, an dah pawimawh em em tho a. Mahse kha tinungtu mahnia mihringa eng emaw rawn awma kha A Bible em? Thlarau Thianghlim hnathawh a ni em? tih laia kha an tehfung a ni fo thin a. Chuvang chuan Pathian aw dik leh dik lo, Pathian aw ni lo leh dik lo a awm thei ang tih chu a awm thei tehlul mai. Chumi avanga Kohhran te pawh kan buai kan buaina leh zirtirna dik lo, anmahni chuan dik lo inti duh miah si lo awm chhan pawh hi ni a. Chuvang chu a chhan chu mahnia Mahni atanga chhuak leh mahni atanga an teh vang a ni a, kha kha chu kan la nei kum khua dawn a ni. Amarawh chu keini Kohhran ve thung erawh hi chuan leh keini KTP bik hi chuan a Bible em, a Biblical em, a Isua Krista em, Thlarau Thianghlim hnathawh a ni em tih laia kha kan intehna tur a ni. Chumi kan inteh phawt chuan kan kalsual over hi ka ring lem lo a ni.